Basketball khelna hmuna chuan boruak alo so sang hle a Jawranan Jiangwan mu chuan phurna thar neiin a inkhel po in hma a sawn phana sa hle game chu achang chhawin an point chu a in chho charchara last minute a Jawran score rawang chuan hne na an chan pha ta bok an tumpuite captain chuan Jawran chu a khel tha thu shilin high school chwasan mai to tur ani wang chuan thalak duna ruta camera pa ngai phut kher chu Jawran chuan chula ti ve lem lawa Jiangwan lokalin Jawran jersey chu a pheltira a hminga saintir nuwa a chian pa chu saintir vele in sha jengnan an jersey chu anin thlenga Jawran chuan hauti viau ma se Jiangwan thu som chu nuama ti tlat loya school ban nuwa po Jawran chuan Jiangwan laka chuan engimo abei sei tlata a basketball khel aron en ve wang chuan alaka danglam bik na anei ve nia chuan in ngaya Jiangwan a omdan danglam pha e lo chu a zawang nia te chuan angai bok Jiangwan ni shi yin local ne na Jawran akuta ada thu a soi chuan akal sun ngala zui ve ngala tum chu shi yin chuan lo dangin aning che ni kha alo ti a Jiangwan tan anin omdan tur soin a zirla ya chanalak lo chuan Jiangwan chuan ma a son zelanga a level pui lo chu a du arin lo thu chu a shila Jawran ngai to na chu a ti thui ve mel hle teacher wang chuan mock exam an nei tur a puan lai chuan a hma anga an hu phur mela mu to lo wang chuan a hlim hle a class exchange chungchang aya university kal theina tura rilru da tur chuan a cha hlom bok Jawranan class 2 zirlai te ne na in elarota a chana po Guanhua University ya an lu theina na ni Guanhua University a soi chan chu an sha thiam veka wangin an lo nuya teacher wang chuan class 2 a in thei ani chuan Guanhua University ya in lu thei ti na ani hleinem ti in a fui hloma Jiangwan chuan a le khazir lai chuan Jawran thu soite ngai to in a hlim ruviawa Jawran hne na chuan jinglama basketball practice lova le khazir turin a cha zui bok classroom a Jiangwan lu ve ralin Jawran chuan zanlama kalma tura ati chan chu azota arukin beve bok ma se Jiangwan chuan a thutna lama le tirin an zawai chuan Tuesday le Thursday ya piangin jinglama minute som panga chu physics zirnan an man chin tur thu chu apwanga azir pelo te chuan classroom chwasan lovin du anti theyanga mase midang anti bai tur ani lo thunga midang chuan hu phur viau ma se Jawran ain rol chuan engma an soi sel ngam lawa Jiangwan zirtir na hnuaya minute som panga chung an zira exer chu an la ho boka chhun chulani meu chuan jang chawo chu a cham chho lo chau to jang chawo chuan Jiangwan thil ti dan chu a fair lo thu wa soya an pei lo chung a zirtir lui chu a sha thiam thei lo ani ma se Jawranan ngai thaturin a ti lui lo che u a ti chuan nial ngai na an shele si lo Jawran chuan Jiangwan hne na chuan chutianga a ti chan chu azota Jiangwan chuan midanga zirtir chuan ama point a hlok puyanga an zawaya tan a thatna turani thu chu alo shil Jawran chuan class 2 a I thu theinan hian nangma chuan I hlotling thei lawang a hu hawa chan rwala ngai ani hi a ti saka Jiangwan chuan a thil ngai to tur om anga sha thiam lo wang chuan anuya zawiawa puya duna a chuan lom thu chu a shil top ringot Jawran chuan a thian te pahni chu ei tur le sakin Jiangwan puina chungchang chu a soi puya jang chawo chuan mani mai sial e mai a han ti ringota ma se Jawran fin chel lo zo kan ni miaw wangin a thu hnuaya chuan an om le tange nge lu shwai chuan class 2 zirlai te in bua saina chin a hlui te nei dan tur thadeu a sha tho chu a soya chu an pom tlang viau bok Jiangwan hne na an hlan chuan Jawran chu a in ti thei ril ru hle a Jiangwan po in a lom taka lo pomin an pui du na angin thei topin a zir ve bok question pakha cho na na huna durai chung chutin an clear chapa a chorei em awang chuan class 2 zirlai te tluk chu an la bei sei phalo hle
Jauran te chan ho chuan ngai dan thobel le in jang chao chuan basketball debut kapte na ni na man changkai chu atuma class 2 zirlai te zinga ato ber ni chin wangfeng jiangwan ka zen ni bok chu an bitum chat aril ru lak pen thei anin be se ani jiangwan po chuan a speed lama ma son ve zelin a chan te chuan be se na an nei sang ve to hle a meili in athuzia atana aril ru a sen thei mi alo thu a soi chuan aril ru ti thoveng turin a shila meili in ti thoveng tura a chuak chu jang chao chuan a zui ve ngal jauran chuan jiangwan ne na chuan physics chau ni law subject danga in sorbing amamo thu chu shilin match le english ate ala nu fal zia chu a shila jiangwan ni ro tuna taka class 2 alu lawan hlau talu tuk chu anuya za hle jauran chuan ishe ve chawe lo ti in adu thu sam te chu andu thu sam ani thu chu a shila jiangwan chuan lom thu chu a shil le top ringot auditorium ma a chuan bai chuan jiangwan ne na anthil ti awanga chi a awm lo chu alom om thu te chu asoya jiangwan ne ro in thil dang dai angai twa bai chuan izirla ya ringot rilrui pe a kathu soi po ingai saklaw ati a jiangwan po chuan lin jauran po in englai po a lekha izir reng chung po in mai son thei chuang lo min ti a ti in jauran thu soi sang sang te chu asoi chonga bai chuan jauran ming asoi lan zin thu asoi chuan jiangwan chuan a oi lem lawa ma se bai chuan an pia a jukong lo om reng chu a kau chuaka jukong chuan jiangwanin jauran a soilan sentence zongzong chu a ron soi chhong vek dik lo om lo wangin jiangwan po chu anuya za hle jiangwan kalma chuan ahma a bai pa company investment chung chang an soi to chu soi le in bai chuan apa in athu oi du lo thu chu a shila khamini chang khan ni rukaliam to a engma thleng don lo ti na nyanga ani lo po in engi mu thut om theya ipa chu shille shimshim ro jiangwan chuan ati a jiangwan kalna lam thlir vung vung chuan bai chuan enge jiangwan ni khan a soi tumti jukong chu azota jukong po in a shat bik lo thu le a theina pya lamani thu chu a lo shil jang chao chu wangfeng nen anin dora anom la yin pon lama meili le mi papakhata mu wang chuan rang takin atlan chuaka chu pa chu tu nge ni azot bok meili ina una pa ni thu soi chuan alo por ve wak chu a in chhir hle wangfeng ne na inin kar kha boy pui zok ro meili ina ti chuan jang chao chuan wangfeng in a chel na phel nokin engma in som na an nei lo thu asoya jiangwan wang chawa hnai ani thu chu asoi chuak pal bok Liberia cafe a chuan meili jang chao le jauran te chu an thu chapa jiangwan le shiyun te chuan wangfeng an ron shwaya atira chuan wangfeng chuan an bo rak vela wangin chwale dai chu adu a midangin chong an tumbok si lo chu jang chao chuan ngai damadil tangi nge a in tura pek chu wangfeng chuan apirat nai to wangin nara jang chao chuan adanga cha sakle ngal jauran nen chuan wangfeng laka an thil ti te wangin ngai damandila jang chao wan athil ti te kha atilui mai mai le engma ril rudang aput lo thu soi chuan wangfeng lung chu a oi lo hle cafe chang chuan engma thu boy om lovin an chuak loma jauran chuan jiangwan lut le chu azoi lut ve ngal jiangwan ni le khabu chiar na akalin a in turken sak chu a pe a jiangwan in anga in ve mai chu jiangwan chuan makalo ti viau jauran chuan idu zong le ingai na zonga in siam rem ve zel katuma lom ti in until in te chu puitling an ni huna alangai nat ve don chau thu asoya jiangwan nui chu ati za hle ale khabulak ve hawa pilot lam hlir ani wangin jiangwan chuan ani tumim ni ti in zota jauran ro in ahma da ya ashil to ani wangin ashe to lo chu alung oi lo hle liu bai chu ni sela I shereng om sia ati shama jiangwan chuan bai soilan achul na ashelem law jauran no pangchiat na ang anga do mangai ti sha in ani tumte asha chan to thu chu asoi khuma
jiang wan inu dora chuan jauren te thian ho chuan thawm hnu suk turan dah hnura ming zia buai pawh du lovin chulai vela an kal zin tho thu chu an soya an chuak le ngal dial jiang wan ni anu in atir hun an chang thapa dora changa an lo chwa ve le chuan an hma a an pathum chuan an in lan thap an mani puitura in pe an ni thu an soi boka jiang wan ni nu fatan nial ngai na omlo wangin an pathum chuan an tir chhuaka jiang wan ni chu anu in mi pa hlir akoma wangin a hauzui bok yuba yan college entrance exam in bua saina atan program an bua sai tura chuan jiang wan chu kalpuya soma jiang wan pu in lo du in jauran tan ticket pakhat adil sak ve ngal bok jiang wan ni na school a thlen rual chuan an sir lai ya an har sat na te wang chuan zo na zo du in an lo bor luai luai jauran chuan mi pakhat tan minute nga zel hun hona rota mase an class mi somli pasari te tan chuan a bai thlak tur thu chu an lo soi zoi ve bok an hnung lama changa jengjan feyan li sari chawan hleinem arun ti chuan a lo le to ti she thiamin an hlim tlang hle a jiangin abyak fa lai chuan teacher wang lo kalin jan fei chuan lom thu a shila khang a chol chunga skula ale le theina na thei top chwa tu chu teacher wang ani wangin alaka chuan alom hle class an nei zo nuwa jaw jawin jiang wan ne na zo na a zo le chuan in thla shung chung chunga zo ta ni wangin mishil fya kher po angai lo I chok lai ka enanga ani mai nang po in I hlok pui thei do na ati a jawran alo len ve wang po chuan anor nangam lo classroom a changin jan fei chuan ama chu zirtir mamo berani thu chu aron soya jawran chuan alo khap ngal jaw jawin ahman lawani po in zirtir tu tur min ngai twa sakla ati chuan jiang wan ngai twa na thar pe in a che chuak nga la jawrani ro jaw laka chuan alom lo hle jiang wan ta na boina dang a siam sak le wang chuan anot bu chu alak sak maka jiang wan chuan ju kong bia in an class house zirtir tur chuan ange na ju kong chuan arin ange in hun anei lo thu chu alo soi lu shwaya mule rwal chuan a hun masa a lu shwayan online na zirtir na ape ka ngai twa chwawang chuan jiang wan chuan lu shwai chu man changkai dan chu a ngai twa a an chan dang te zinga a shwai lai chuan lu shwai chuan mi zirtir chu a hu phur ema wangin eng subject nge a zirtir ve theyang a zota jiang wan chuan karate alo ti sak an chan ho zinga ju kong thu soite a soi chon chuan lu shwai chuan ngai dan na ya an beng an chingal shu bok li swai idea chu bo zuin jaw le li swai te chuan ju kong chu an en thlata renga ju kong do kana chuan lekha lo hnu chia chewin question cho tur sang sang te ani hloma atir lam chu a ol sam boka a chok ve mai yu bai le shi yun te ne na a lekha don chu mu in har ati thu chu asoya an skula lekha thiam berani wangin an ni po chuan makan lo ti hle a handwriting le pen tui ronga changin shi yun chuan mei chhezia ani alorin saka ju kong po in class 7 zir lai te an ni chu a ring hlel law jaw chuan a chan te bula ju kong chet boy zia shelin an nui chu a zatlang hle a jiang wan chuan 2013 Guanhua University entrance exam question ani awangin a cho dik mai chu a ring law jan fei chuan jawran po chu lo chain ngam lo nei lo anga om chin si jiang wan angam lo hle chu anuya ti za hle a jawran po in mi pale mei chia te danglam na in alo tui ni ve ngal an hnunga chu mei chi hawin an thu soi an lo ngai ven ve wang chuan thil dang an soi kai ve zai jawran chuan a hnung lama jiang wan ne na a birthday man dan turan zo chu alo ngai thlave kara washroom kal chuan lama a chwa hnu loka yu bai lo kalawangin jiang wan a kau chhuaka jiang wan le yu bai te in piak tumna a chuan ading ve reng bok chan ma in minute rukala oma ikal sun ma chu engma kan soi lawang jiang wan nin ati hnu chuan an ding ngoi chap hloma jawran chu tlom zo ka changle nge in a in thiar fi hlima yu ba yan ticket pek chuan
Jauran shelo tura ti in Asia ni chuan atlom ngai le tlat arin thu chu a shela Ju kong chuan la chaw theilo fawa wangin shi yun le yu bai te hne na chuan jiangwa ni ti ani arin thu chu asoya class 7 na chuan ani aya thlak tha anom bik lawa ti in jiangwa nin amani ya abyak dan te asoya jiangwa ni chuan ama hnai du awanga tiluini ya chuan angai bok yu bai chuan angai tuan a thlak chu alo khap sak wat kha jiangwan handwriting ani lo shim ati a jiangwan in angai zon ru ka wanga chutiang ti ani don lo zia chu a shil bok ju kong hne na athil boy pui chu tu ma sha ti lo tura shilin ani ang mi thiam tan thiam lo nei anga mi nan sha chu a za thlak tur thu chu a soila yin ju kong chuan a chaw dik lo thu bok chu a soya ke anga IQ nei cha hi anom zen lo ka ti kha a ti chuan yu bai le shi yun te chuan azia an sha chian em wangin an kal san mak Jauran chuan shi yun tlon nan a in tur du zonga le saka shi yun chuan atuma sha sa awangin engia du chu alo zot ngal mechia te hian an birthday ya englam mi an du anga ti ya zo lai chuan shi yun chuan heile chen anin kom to a adu zonga sha sakai bik lo ti in alung oi lo hle Jauran chuan tun chum chu adana dangalom nangma lam ni lovin keima tanania atile mase ama tan chawa soi chu a shele deuwang chuan an pahni tan ani thu chu a soi ringot jiangwan local wang chuan shi yun chuan ke kan du thu shilin school bana soi zoi turin akal sana jiangwan in ticket pek chuan aladu mai bik law mase ani nur lui chu jiangwan thiam zong takani wangin reilo te ya ticket chu ala le nge Ju kong le yu bai te chuan jiangwan chu din chilin ju kong le khadon sang te chu an mu a mechia te chuan hetiang hian ma an la thin de ka shiania ti in ju kong chuan ama ngai zong tu ni a sha chu zon chwa adu a class 7 zirlai zia ni nge ya an sha ta wangin jiangwan chu class 7 zirlai ani anga a classmate te handwriting zong chuak tur chuan an so ma jiangwan chuan ngai dan nei thu chu asoye Class 7 ruma zirtir na lo pela chuta chang chuan 200 ting nge olsam takin isha chuak thayang ati a ju kong ero in Class 7 ruma lu shim po chu a pe lo hle zirtir na khat chu a be bom chawanya 200 ting nge ti kha I boy pui ber tur chu ani dona jiangwan chuan tile in akal sana ju kong a hoi boy viau la yin yu ba ero in jiangwan thil tum a sha thiam ta ka wang chuan anuya za hle ju kong chu jiangwan thanga chuan ok tange nge a question na chok tur chu a hawa ti sakhle li shwa yan jiangwan in a zirtir ran thei em awangin ani chu mawng chang soi turin nge na ju kong chuan jiangwan ne na chuan I grade ta nyam nen I do theilo ve khangla nga ati khum sham jiangwan ne na chuan not khom tura shilin mei che ho no chia ati chuan an she thiam lo hle class an nei zo chuan jiangwan chuan jawran nga ka ju konga class an kal ma a chwa dai to wangin alo le thara ti hle an program chin tura chuan yu bai nen an kal ma sata a chuti lain jawran chu jiangwan kek tur boy puin ama boyin a boy ve hle a program chan ani don thleng chuan alalan lo wangin yu bai yan alo thleng ve ma yang ti in an lu sana jawran a thlen ve meu chuan minute ni la ya atlaya wangin duty pa chuan lu ve arem ti lawa mase a chante an omem a endu ti in a lut lui sham jiangwan ni te lo chu mu chuan a thoveng hwaya an lo chwa hun a ngak tangar ngar bok jiangwan poin jawran chu a lut ve harati in a phuna yu bai chuan not copy lama rilu peri turin a shilve bok pokre ma zo ve le jawran chuan kek pek tumin phur takin lo changa jiangwan ero in a thin rim na chu in sum zo lovin in soifia na hun pelo chuan a hau shepa yu bai lo in rol ve tur po chu a khap bok jawran chu in soifia na hun po a pek du lo wang chuan alom lo ve hle a amani lovin yu bai zok tlai ni ta se chutianga a ho ve arin lo thu a soi khuma akal ma in a birthday cake siam chu a pe sham bok
Jauran lung oilo na chuan na om chu ati nom le si lo wangin yu bai ne na chuan soi dik lo na yem azota yu bai po chuan zep lovin tlem chuan itina ve dewani alo ti sak inna a ho nu chuan Jauran na kek pek chu a eya anu le Jauranan a birthday an sha saklain ama ber chuan alo thei ngil dai thung Jauran ti lung oi tumin school a thlen ve le alo be nga la Jauran chuan ngoi rengin akal san phot classroom a po chuan nunglama changin akau charchara Jauran chuan chan tumna anei lem lo no pangchia takin ala ti taw reng boka Wang Feng chuan Jiangwan ko shangin yu bai nen anin kom ngei china wangin an chung ko chungchang thil thlenga zota Jiangwan chuan engma alo shelo Wang Feng in school atanga a ho thu a soi chuan alo kal ve le ka hmudu ti lo shil ro a ti ringota teacher wang class lak lai po chuan Jiangwan chuan yu bai te company chungchang chu alo boi puya teacher wang thu soi po shelo le ka a om wang chuan teacher wang chuan a thil boi pui a en saka yu run company thil a chhiar sak chuan Jauran beng chu a ver le hle class zo ve le chuan yu run company chu a zo ta renga min be du to ami Jiangwan ina ti lai chuan yu run chu enge ni shil phot turin a phut Jiangwan chuan thil dang boi pui ngai a nei wangin Jauran lampo ngai ven lo chuan a chuak nga la ju kong hne na yu bai omna zo chuan ju kong chuan thil mu ti tur nei thu lo soya yu bai chungchang tura nga in a ngak ve rana Jauran local ve le yu run chu yu bai pa te company ni ti a sha to thu a soi chuan Jiangwan chuan boina lo siam lo turin a shila Jiangwan thu soi chuan ti thin rim le in a let san ngal ju kong chuan handwriting chungchang bok a soi wangin Jiangwan chuan ngai sak du lovin yu bai ya mu ve le a byak du thu shil sak turin a cha a school ban rwala Jiangwan chuak ngal chu Jauran chuan zoi ve zelin shi yun a mu ve nga la shi yu hne na chang chuan Jiangwan ni yu bai te in address a zo ti a shebok Jiangwan ni yu bai te ke talu cha ti ya Jauran thleng ve nga lin Jiangwan ni kalpui angina in soya Jiangwan ni yu bai te in lam a pan chan te chu a sha thiam lo hat le zanreya ama a chwa awang te chuan a house ya Jiangwan chuan sumdo na dik tak ka lu chil puyang che ati a Jauran ro angai twa na chu ala tlem boka Jiangwan nin doorbell a me khal mol chu alawa atlan san le ngal nal nal mi pa anya nga pa tak ma shwai du awang chuan Jiangwan kong ka kik tur po chu adanga in chung an lu nuwa po chuan yu bai hne na tlang takin apa te company in boina an to kem ti chu an zot mia Jiangwan chuan chutianga soi chu lo khapin high school zirlai ta na ngai to pha ka ni lo thu chu a soya yu bai poin apa omda na wanga thil dik lawa omti a sha thei thu a soi ve bok yu bai poin a sha thiam lo thil chu Jauran chuan Jiangwan in a sha bi ka ring lova Jiangwan chuan ngoi ri tur a shilin angai to wangwanga ahun masa a yurun company chia to na le khabu a chiar to chu angai to le ta mase apoi mo lai tak angai to le theilaw lawyer ming pakhat angai to chwa chu yu bai poin lo sha a Jiangwan chuan chu lawyer chu abe pop thei ni chuan an company in a hlo tur te anem deuh tur thu chu a shila yu bai po chuan engma ring hlen lovin a oi ve vek yu bai te in changa an chwa nu chuan Jauran chuan zanrei taka chuak tura a chuan lam hmana zota an chan te dam lo ve ve an chuan lam ti an sha chuan an hlim pui dun hle Jauran poin Jiangwan chu hun kal to a changa lo let le ani chu a ring hlel to lawa hetianga omte hian an hun masa a kir le an du chin an tia ini ve em ti in zota Jiangwan nin atun hun man chat adu berry thu a soi chuan Jauran chu a hlim hle yu bai pa lo ho chuan Jiangwan soilok angein arot na soi ve te chu angai poimo sak lawa yu bai chuan pui tumin thei top chwa ve bok ma se apa chuan high school zirlai chau ani awangin ring zo lovin a thu soi te chu angai thlak sak du lo thung